Estonia One hi Japan a mi ngei scientist rualina an siam chhuah a ni a. Tuna mi hi marine collagen peptide a ni a, vitamin C, vitamin E, biotin, copper leh zinc hmanga siam a ni a. Collagen thatna te chu kan hre theuh tawh awm e. Chaw ei kham darkar khat hnuah scoop khat tui sik a in tur a ni a, kan ei atanga kar khatnaah a lang nghal a ni. Tuna mi hi Everyday One a ni a, hei hi calcium ang maia sawi theih a ni a, taksa tana supplement tha tinreng awmkhawmna a ni bawk. Hei hi Brain One a ni a, anxiety nei tan te, Alzheimer nei tan ten ei chi a ni a, stress nasat lai phei chuan ei ngei ngei tura tha a ni. Hei hi lungs fuel a ni a, chuap lam tha lo thaw hah nei te tana damdawi tha tak a ni. Tin, heng mai bakah hian damdawi chi hrang hrang Estonia One ah hianin lei theihin a awm a, lei duh kan awm a nih chuan D3 Business Enterprise Ramhlun North ah te engtik lai pawhin kalchiahna zawhfiah theih reng a ni e. Zanina Pathian thuchah sawi tura ka inbuatsaih hi ka phur em em mai a, khawngaihin Marem helai hi mi rawn ham hret thei ngem? Aw, ka phur tak zet a, ka phur em em na chhan chu ka la dam na chhan ni hial khawpin ka hria a. Tunlai tawngkam takin he thu hi ka sawi chuan ka dam chhan ka luah dawn niin ka hria a, ka sawi loh chuan ka dam chhan ka luah zo lo ti dawn hialin ka hria. Chutiang khawp chuan he thu ka sawi tur hi ka phur a, thuma tlem azawng pawh kan nei hmasa duh a. I Covid nasat lai khan motor accident rangva mualah kan tawk a, thenkhat chuan inhriat ka ring a, thenkhat chuan inhre lo mai thei bawk a. Thi lek lek khawpin kan accident avang khan kan hliam a, keimah tak phei chu ka insawh nasa zual a, ka thiante an chhuah pawhin ka chhuak ve thei lo a ni. Tichuan Pathian bulah pawh thih ka dil a, thi mai la vanramah ka kal dawn a ni tih ka chiang a, na reng a khawvela tal tal mai kha ka ning em em mai a. Nimahsela mak khawp mai Pathianin min hmangaih ziah hi mi tam tak min tawngtai saktu min lo pe a, Hetia kan zin te hian ka lo tawngtai sak che sin tih hi ka tawk leh thin a, helai hmunah ngei pawh han insawi duh se min tawngtai saktu in awm ka ring a, in lo awm a nih chuan Isua hmingin zaninah hian lawmthu ka sawi bawk a ni. Khang min lo tawngtai sakna kha Lalpan hna a thawk tlat mai a, natna khuma ka mut lai chuan Pathian inpuanna ka hnenah a rawn thleng a, Pathian chuan ka tidam leh dawn che tih min hrilh a, Tichuan ka taksa chauh min ti dam lova thinlung thar min pe a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarauah Lalpan hriak thar min thi a, chu hriak thina thar lo thleng chuan Pathian inpuanna thar keimahah a rawn keng tel a ni. Thil chik deuh leh thlarau mi thenkhat chuan accident atanga i dam leh hian i thusawi hi a dang te min ti thin a, Zaninah hian chu thu thar sawi tur chuan helai hmunah hian kan lo kal a, chu chu nei lo se rawn kal phurna hi ka nei lo vang. TV Home Crusade kal tlanga kan thusawi te kha dik taka sawi chuan khawvela hmun hrang hranga awm te hian an ngaithla kim viauin ka hria a, kan tawng hrethiam chuan engah nge maw dam leh kher a ngaih ni tih khawpin ka beidawng a ni. Nimahsela Iowa-ah, America ramah phur taka ka rawn kal leh na chhan chu he thu thar hi ka rawn sawi dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sangni 18 ah khan Mizo Church of Iowa chuan min sawm tawh a. Tichuan, khalaia ka rawn kal lohna chhan te kha a awm tih hi tun hnuin ka hrethiam a. Heta state dang dang pawhin min sawm a, visa pawh kan dil a, kan hmu lo a ni. Nimahsela a hun laia ka thinlung a awm chu rawn kal pawh ni ila, eng thu dang nge ka rawn ken chuan ang tih ka ngaihtuah a ni. Ka sawi tum in hrethiam ang ka hre lo. Rawngbawlte tha tak tak kha ti lai khan an awm a, ani thusawi a tha ka ti zawk, ani thusawi a tha ka ti zawk tia intlansiak mai mai tura rawn kal ve kha tul ka ti lo a ni. Rawn thleng ni ila eng thu dang nge ka rawn ken chuan ang. An sawi ang tho kha ka rawn sawi dawn a ni tih hi ka chiang reng mai a. Chuvang chuan mihring chu rawn kal mah ila thu dang kha a rawn awm dawn chhung lo a ni. Nimahsela a rem ta lo reng mai a, a kal a kal ta a, tichuan Lalpan hriak thar min thih ta a. A mihring chu dah tha ila tunah hian thu dang kan rawn keng dawn a ni. Rawngbawltu rawn kal tawh te, thusawi ti chak tur te, nem nghet tur te, tanpui tur te leh hmasawnna thu thar kan rawn keng dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hian Frederick-a, Marema, mal a sawm ni pawh hian ka hre chiah lo. A thu zawk hi mal a sawm a, chuvang chuan mi rawn huai thleng ni hian ka hria. Ka rawn thlen zan khan, kan rawn thlen zan khan sawi awm tak a nia, ka sawi lo va, kan visa hmuh dan te hi a mak a ni aw. Hei keini chu thusawi mi kan nia, darkar khat te thu kan sawi thin a, ka lo hriat thiam loh em em chu inkhawm tantu tur ringawt an huphurh em em ka hriat hian a va ho mai mai aw. Minute nga vel lek hun an hmang dawn eng nge maw an huphurh em em a, an tha te khurh ni ka lo ti thin a ni. Thusawi mi tan chuan inkhawm tan chhung kha kan lo huphurh lo a ni. Mahni line hi lo awm a ni ang ka ring. Khawvel thilah interview nei ngai miah lo ka ni a. Hna dil te interview hrim hrim nei ngai lo ka ni. College ka kal pawn interview loin sport quota lut mai ka ni a. Ka interview lo thin a ni. Tichuan US visa kan interview dawn hian interview ngai lo chu ka hup phurh em em mai a. Ka tha te khur a. Ka tawng ri te chhuak tha thei lo a ni. Khatiang em em a keimah ka hu phurh kha ka hre lo. Remawi saw hu phurh nge Pathian nge rin a Frederick-a pawh ka hre lo. A huai em em zel mai tiang hunah hian. Amah tak tak hian a be lo bawk a. A bula lo tawngtai chu hahdam thlak a ni ang ka ring. Ka hu phurh em em mai a. Kan interview a, Pastor Thawngte ten kan chhan dan tur zawng zawng min sawmni ni kua atanga ni 15 Mizo Church of Iowa Demawi engkim mai min hrilh vek a ni. Ka inbuatsaih nasat zia chu ka chhan dan tur zawng zawngin ka print vek a, tia en mai pawh a by heart in ka by heart vek a ni. Tichuan zanah ka chhiar tak tak a inchungah ka vei pui a, zing ka rawn kal dawnin exam tur ang maiin ka chhiar tha leh a, ka va han by heart nasa tak. Embassy kawtah ka en nawn hle a, tiang reng reng khan ka inbuatsaih a, nimahsela mak lutuk kan interview a, sap nu hmah ka ding chiah kha engkim mai kha thlawk bo vek a. A va han bo chiang tak. A bo chian zia chu maw ka innuih za zawk ang. Engtikah nge USA chuan program in neih dawn min ti a ni. A ni te ka theihnghilh a nih chu. A va han beidawn thlak tak. Chhan dik loh a hlauhawm zia in hriat kha. Ni kua atanga ni 15 tih tur kha hriat thawi chu ka ni ni. Ka phuah chawp ta ni 15 atanga ni 30 ah ka tia. An en a, a ni lo em em a, a ni leh tute state in nge sawm che an tia, ai ua tih tak ngial pawhin ka theihnghilh a ni. A mang an thlak ai ua tih ka theihnghilh tak tak a ni aw. Ka sawi buai em em a, min zawt tu kha a mang ang a nih ka ring. Engti tur chiah chuan nge in kal dawn min ti leh a ni. Tah chuan kan dilna chuan Mizo Congregation Summer Revival Programme ah thusawi tur kan ni tih tur a ni. Chung zawng zawng pawh chu a bo vek. A thlawk bo vek pakhat mah awm lo. Pu Thawngte hian phone a min hrilh tawh awm a, sawmi Victoria Camp saw keini tlangmi ho hi ruihtheih thil a buai an tam a ni tih kha a sawi kha ka hre chhuak a ni. Mi interview tu bulah chuan tunah i i i computer ah pawh khan en rawh, keini tlangmi chu kan buai thlak lutuk, Mizoram ah pawh drugs ti kan tam ber. Ka hrilh ta duah mai a, America ram ropui kan zuk thlen pawh hun kan zo lo aniang, drugs tih hun tam em em mai a, chumi buaipui tur chuan min ko aniang ka ti a, a ni reng reng lo ni chu chu ka sawi tur khe tawh lo kha ania, ka chhang dik lo nasa ania aw. Tichuanin i Australia ramah pawh hetiang lampang buaipui tur hi min sawm tawh kan ti leh a, A mak khat em em a interest lutuk a, a nih leh Australia chuan khaw engin kal a tia Melbourne ah ka ti a, Melbourne ah chuan tuten nge sawm cheu a tia kan theihnghilh leh a hming kha ka va han fail chiang tak lei lampangah chuan tichuan chute kan inbiak lai chuanin an ko a ni min zawttu kha Min ti sawm chuang a ni anga va thang a, kan ding reng mai a. Marewan, kan chhuah hnu a sawi dan chuan kan tling lo leh dawn chiang In lo tawngtai nasa bawk si ka van hmai zah tak cheu em aw. Chhan that leh theih te hi ka chak a ni. Tichuan a rawn thlen khan Marema sawi a rawn tawng ta a, a sawi kha sawi belh ka duh a ti. Tichuan eng emaw ani chuan a rawn sawi dik thlap thlap ta deuh a. Tichuan mahse kha kha chu dik tawh kan thu kha inkal a ni mai. Ka sawi leh a sawi en tawh lo chu kan thu kha inkal a ni mai. Kan va han tling lo chiang tak. Nimahsela hnuah chuan kan hmaia mi rawn en chung khan in visa hi ka approve dawn a ti. A mak lutuk Lalpa si fakin awm rawh se. In visa hi ka pe dawn che u a a ti a nih chu. Chuta ka chian em em mai chu. Enge ka sawi pawh ka hre tawh God bless America te ka tiin ka hria. Enge ka sawi ber pawh ka hre tawh lo. Ka lawm tawh lutuk a. Hetia mi an pe mai kha a lawmawm hi ka ti lutuk tawh a. Chutah ka chian tak em em mai chu lei lampangah chuan kan tla a ni. Nimahsela van lampangah khan kan tling tlat a ni. Chuvah chuan Lalpan a hawng tawh a nih chuan lei lampang hian an lo dal thei lo tih hi ka chiang em em mai a. Kan han chhuak te chu e, kalkawng hi ka en tawh lo, zepra kawngpui cross a pawh ka en tawh, ka kal pawp pawp mai a. Kawng hi engzat a thui nge ka kal ang ka hre lo. Remmawi te thian pathum hi min zui char char a. Eng emaw chen hnuah ka harh chhuak ta kha tiang khan a ni kan lawm. Kan sawi duh lai tak chu hei hi a nia. Tun tum chu Lalpa hian mi rawn tir a ni. Frederick-a te a ni lova, Lalpan a rawn hruai na chhan hi a thu hi Lalpan mal a rawn sawm dawn a. Vawiin te kha mak ka van ti tak em, dam lo an dam ngawt mai te kha a zanah kan han chan nasa thin nen a chhun an thleng te kha aw ka va han thu lo tak em, a thu zel hi Lalpan mal a sawm a ni tih lai hi ka thinlungah a chiang em em a ni. Zaninah hian Lalpan sawi tura min pek chu a thupui atan chuan Setanan ta pakhat mah a nei lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setanan ta pakhat mah a nei lo tih hi kan sawi dawn a. He thu i ngaihthlak hian i thu lo hriat tawh a rawn nem nghet mai thei a. Ngun takin ngaihtuah rawh. Pakhat leh ah chuan i thu hriat tawh pawh a ṭhiah a ngai dawn. Chu chu a inṭhiah i phal loh chuan Pathian ropuina tun bak kha i hmuh belh tawh lo vang. I thlen chin atang khan hma i sawn belh tawh lo vang. Tam tak chu inthu lo vawn tlat tawh a ni emaw kan tih. Hla thu ka lo sak thin. Tam tak hi Lalpa thu in zanin a thiat dawn che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan i rin angin i chungah a thleng dawn a ni. I lo rin dik lo chuan a thleng dik thei lo. Chuvang chuan kan thu hriat tawh min hriat anga thenkhat chu min nem ngheh sak dawn a. Kan thupui tur kha ka sawi tawh ang khan Setanan ta pakhat mah a nei lo tih thu sawi hi ka chak em em tawh a ni tih hi kan sawi lang duh a ni. Pathian thu hmun hnih mi i lo chhiar ang. Tirhkohte thiltih bung sawm chang 38na Tirhkohte thiltih bung sawm chang 38na a zavaiin ka chhiar tuan lo vang. Diabola tih duh dah zawng zawng ti damin a fang vel thin a, a hnenah Pathian a awm avangin unautu chhiar rual a chakawm hle mai. Tu tih duh dah nge kan tih chuan Diabola tih duh dah zawng zawng ti damin a fang vel. A ti duh dah tu chu Diabola a ni. Chung chu Lalpan a ti dam a ni tih kha a sawi a ni. Kolosa bung hnih Kolosa bung hnih chang 15 na Kolosa bung hnih chang 15 na Tin, lalna leh thuneihna te chu hlip thlain, chu Kraws ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Unaute u, thusawitu tam berin kan lo sawi tawh thin dan chuan khawvel hi kan ram a ni lo tiin kan lo hrilh tawh thin che u ni. I rilru ngun takin ngaihtuah rawh aw. Van chauh khi kan kawhpui chauh a, van khi kan ram a ni, khawvel hi zawng Setana ram a ni tiin kan sawi thin a ni. Kan hla thu tam berah pawh he lei ram mi kan ni lo tiin kan sa a, khawvel hi kan ram a ni lo, Setana ram a ni tiin hla kan sa a, thu pawh thusawitute hian kan sawi thin a. Van chauh hi kan ta, khawvel hi chu Setana ta angin kan sawi thin a ni. Chu chu mihring ten kan sawi dan a ni. Nimahsela Bible ngun taka kan en chuan Psalm number 115 chang 16 ah chuan Van te khi Lalpa van te a ni a, leilung erawh hi chu mihring fate hnenah a pe a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. He leilung hi Pathian hian Setana tan a siam lo va. Hallelujah! Setana leh a hote ramhuai khawvel turin kan khawvel hi min dinsak lo va. Vantirhkohte kutah pawh a dah hek lo. Pathianin engvangin nge he leilung hi a din kan tih chuan a hmangaih a fate tan he leilung hi min siamsak a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Van chu Lalpa van a ni, leilung chu mihring fate kutah Lalpan a pe a ni. Tichuan Pathian thil tum chu vanah Pathianin ro a rel a, leiah a anpui chiah a siam a fate. Mihringte kal tlanga khawvelah hian a lalram din hi Pathian thil tum a ni. I ram lo thleng rawh se tih kan thupui a ni kha. Vanah Pathianin ro a rel a, a fa a anpui a siam nangmah kal tlanga Pathian ram khawvel a thlen tir hi Pathian thil tum a ni. Vawiina ka sawi tawh, ka sawi nawn leh ang. Chuvang chuan he leilunga thu neih mai Pathian hian vantirhkoh chungnung te kutah a pe lo va. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. He lei chunga thu neih mai Setana leh a hote kutah a pe hek lo va. He lei chungah hian thu i neih tir ang u. Genesis bung khat chang 28 a tih chu, Anpuia siam nangmah leh keimah kutah hian he khawvela thu neihna hi min pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, thu neihna kan kutah min pek tlat tawh avangin Pathian hian direct in hna a thawk thiang tawh lo va, a thawk thei lo ka ti lo, a thawk thiang tawh lo va. Hna a thawh dawn reng reng chuan a mite kal tang zelin Lalpa a inpuang thin a, a mite kal tang zelin a ropuina a lantir thin a, a mite kal tang zelin a hnathawh a lantir thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ai uah hian Pathian hnathawh a lan in duh chuan in nghah tlawk tlawk hian a thleng dawn lo. A mite kal tang zelin hna thawk a ni. In tha lai te ah pawh Lalpa hna thawk se in duh a nih chuan Lalpa hian kal tlang tur mi a mamawh zel a ni. A chhan chu Lalpan a thuthlung a pel tawh ngai lo a ni. In chhungkua pawh Lalpan malsawm se in duh chuan Lalpa mal rawn sawm rawh, mal rawn sawm rawh tih ringawt kha a ni lo. Mal i sawm ang a, Lalpan mal a sawm ang. An chhia i lawh chu an chhia lawh zel ang. Mihring kal tlang zelin hna thawk. Damlo te Pathianin a khawngaih lutuk. Mahse ngati nge an dam si loh? Direct in a ti dam thiang lo. Kohhran mipui duh tak te u, damlo te chungah kut i nghah a ngai. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan nangmah kal tangin Lalpa thlarau in hna thawk zel dawn. A mite kal tanga hna thawk thin Pathian a ni. Ngaihtuah chiang mah te u, tuipui sen an hma a a lo awm pawh khan An hnungah Faro sipaiten Israel fate kha an zui bawk a. An mang ang em em Mosia tawngtai a, Pathian chhahna kha in hriat rawh. Engah nge maw mi koh nei? I tiang kha lek rawh. Lalpa khan tuipui sen tih chah duh mah se direct in a ti chak thiang lo. Mosi'n a tiang a lek a, a hnathawh a rawn lantir a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Jordan lui te kha direct in a ti chak thiang lo. A miten an dai a, a hnathawh a lantir zel. Jericho kulh te kha direct in a ti chim lo. A miten an au chhuak a, kulh a ti chim a ni. Chuvang chu in ina sual hnathawh pawh hi direct in a rawn ti tawp dawn lo va, a mite kal tlang zelah khawvelah a ram thlen tir hi Pathian thil tum a ni a. A mite kal tlang zela hnathawh hi Pathian thil tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan lei hi Pathian hian Setana kutah a pe lo va, vantirhkohte kutah pawh a pe hek lo va, i ropui sin. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan kutah Pathianin he lei hi min pe a ni. Unaute hriat pawlh theih thil pahnih awm. Speaker, Bible-ah hian Pathianin khawvel hi hmangaih suh u a tih kha awm bawk sia. Nang chuan khawvel hi kan ta ni i ti bawk sia. A va inmil lo ve tih zawhna i nei mai thei. Kan tawng hausak loh vang a ni hei hi. Khawvel a ti hi chi hnih a awm. Min hrethiam em? Khawvel a ti hi chi hnih a awm. Kei hi Aizawl tlangval ka ni a, Aizawl thalai tam tak chu ruihtheih thilah an tlan a, mipat hmeichhiatna an tlan a, khawvel thilah an tlan a ni. Chu Aizawl leilungah chuan awm tho mai ila, an khawvel angah ka cheng ve lo. In kha thiam em? Kha khawvel khan i hmangaih si u tih. Nangni ngei pawh thalai te u. America ramah in awm a. America ramah chuan mipa leh mipa an innei mai. Hmeichhia leh hmeichhia an innei mai. An serh te pawh an thlak a, an duh leh naute te pawh an ti thla mai. Chutiang ang ramah in khawsa a, nimahsela an khawvel angah in cheng ve lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha khawvel zawk khan i hmangaih ve miah suh u tih. Thlahlel ve suh, awt ve suh u ti. Zawhna lehkha tawn pakhatna bung hnih chang 15, tisa chakna, mit chakna, damchhung ropuina lem te hi pa a chhuak a ni lo, khawvelin a siam chawp a ni ti. Chuvah chuan hmangaih ve lo tura min tih chu heng tisa chakna te, mit chakna khawvel te damchhung ropuina lem hi hmangaih ve miah lo tura min ti a ni a. He leilung at kan tih ve thung hi chu Pathianin a hmangaih em em a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A dam theihna turin Lal Isua Kristan a nun a hlan a ni. Khawvel a ti awmzia chu in hrethiam em? Chuvang chuan he leilung hi Lalpan kan tan min pe a ni. Ka va han inti neitu tak em. Amen. Hallelujah. Ka va han inti ta tak em. He lei ram mi kan ni lo te hi ka ti ngai lo. Kan khawvel tura Lalpan min din sak a ni. Setana ta tura siam sak a ni lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lalpan kan leilung tura min din sak khawvel chu Pathian meuhin a en vang vang pawhin tha a ti em em a ni. Pathian thianghlim perfect God sawisel bo ina a en meuh pawh tha a tih chu a van tha dawn tak em in ti em? Unaute u ka inpuang anga in speaker hi kei chu pache ho deuh ka nia i tia a mak lutuk hei engtin nge niang kut ke kim lo te hi an taksa awm chhun ang hi an chakna zawng zawng hi pakhatah a insawr bing vek thin an ti ang deuh hi ka niin ka hria. Khawvela ka duh tuina zawng zawng te hi Bible thuaina insawr bing vek hian ka hria. Pathian thu lovah chuan ka ho a ni aw kei chu. Ka room te hi e thawmhnaw tla te ka chhar vak ngai lo. Ka kan thak thak mai. Ka chhar vak lo, ka kan mai zel. Ka ho lutuk hei ngai chuan a mak lutuk hei. Thawmhnaw i a ngai ka ha em a bal em tih te ka ngaihtuah lo. Nimahsela hei ka ri zei te ka thlep em vawiinah hma rem a rawn kal lo fel zia chu room ka va luh chuan a lo thlep vek a. Pathian hian rawngbawlpui tur tha tak min pe a, Remmawi hi pache fel lutuk a nia. A kekawr te pawh nawt thlap zel. Chutiang khawpa pache fel a ni thung a ni. I lo chik rawh thutna tur te a en vek a tikhan i a mak an sawi lawm rem mawi chet fel zia chu i a tluk dawn te hian a tlukna tur hi uluk deuhin a en a. A beng fai te te a tlu chauh zel an ti a. Chutiang khawpa pache fel chu a nia. Perek a rah dawn te hian uluk deuhin a en a, he perek hi a tui ek em? Tiang khawp a pa che fel a nia, kei chu ka ni ve lo. Che ho lutuk ka ni, kan team te pawh hi mi hi an buaipui em em mai a, khatiang kha ka ni. Nimahsela motor kan accident khan tichhin ka sawi ang khan ka lu hi kan sawh a, rangva muala kan lum, kan lumna hmun lah kha fu lo em em mai leh nghal a. Tia rangva muala kan lum khan zingkar zu zawng ho hi an mi rawn hmu a ni, kan motor lung kha. Zingkar zu zawng ho pathum pali vek a rawn tlan thla a, keini pawh zu zawng tho lum emaw min rawn ti a. Ka lumpui te ka speaker te koh nu pa te khan a rawn thleng thla chuan fel lutukin ka pu in zu lak te ka dah tha vat vat rawh u, midang a rawn kal anga in zak lutuk ang a rawn ti thla a. Khalai an koh upa biak ber khan zu la kan ti ve lo, motor a la tang saw speaker Frederick a ni saw an tih chuan an meng bial kawk kawk mai a an ti. Chung chu mi rawn chhan chhuak a ni. Fiamthuin an sawi a, zingkar zu zun pawh hi tha. Frederick-a thi tur te kan chhan chhuak a an ti a. Ka lai thu te khan theh darh leh nghal a, ka ho lah khan mi kha rawn chhan chhuak a. Ka lu hi ka tauh a ni. Tichuan ka tauh hliamna em em mai a, thisen chhuak hi a tawp theih lo va, ka harh mai lo a ni. Tichuan ka lu ka tauh hliamna kha doctor ten an khawih mai thei lo va, helai hian ziat kawng vek mai a. Ka lu ka tauhna, ka thil insawh avangin ka taksa pawh a nghawng nasa em em a ni. Tichuan thih ka dil a, nimahsela min tawngtaina kha Lalpan a chhang tlat mai a. Khatia hospital a min zawn kual lai khan ka chungah hian Pathian vantirhkoh ni awm tak pakhat hi ka hmu char char a ni. Min zawnna apiangah ka hmu zel a, min zawnna apiangah ka hmu zel, ka kawk a, thenkhat chu ka tawngvai emaw te min ti a, ka mit an hup pawhin ka hmuh loh phah miah loh mai a. A tawpah chuan ka room ah Lalpa inpuan a hi ka chang a, chung zawng zawng chu mipui zinga sawi vek a tul lovang. Ka thinlungah Lalpan mi rawn biak a thu a sawi dan chuan ka fapa ka ti dam leh dawn che a, ka siam thar leh dawn che a, ka rawn i bawl leh dawn a ti a. Ka dam a ni tih ka sawi a, natna khuma ka mut laiin tichuan doctor ten mak em em chu ka lu tuamna an en a, helai ka sawhna hi pakhat mah ser a awm lova. A niin a hliam pakhat mah awm lovin Lalpan min ti dam nghal a ni. Lalpa chhi fakin awm rawh se. Unau te u, Lalpa ropuina tlem te ka tem khan ka nun hi a khawih danglam em em mai a. Pache ho em em mai ka thil hi ka duh thianghlim ta em em mai a. A mak lutuk. Kan team ka zia hmasa hria ho chuan min haw em em mai a. Ka dam loh mi rawn buaipui kan ina hna rawn thawk te kha ka hmu thei lo va, chhuat te kha an nawt fai lo ka ti a. Thleng te khan sil fai lo ka ti a, gas te khan hlu fai lo ka ti ka hlu leh vek a, darthlalang an hlu fai lo ka ti ka hlu leh a, kan team te min haw em em a, ka sawi duh tak a chu Pathian thianghlimna tlem te ka tem pawh khan khati khawp khan ka nun kha a nghawng a nih chu. Unau deuh Pathian famkim sawisel bo phei chuan khawvel an en a tha a ti hi a van tha dawn tak ka ti. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu i hriat fiah ka duh. Chu khawvelah chuan natna hian pakhat mah hmun a chang lo va. Cancer a awm lo va, autism a awm lo va, HIV a awm lo va, inthenna a awm lo va, zuruihna a awm lo va, tualthahna a awm lo va, sualna pakhat mah in hmun a chang lo va. Pathian meuhin kan chenna tur khawvel a din kha a en pawhin tha a tih khawvel hi min pe a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu vawng rawh, chu chu hre rawh. Lalpan kan khawvel tura min siam sak a ni. Nimahsela khawvel dangah tunain kan awm ta a ni chuang lo. Mahse ngaten kan khawvel hi a bawlhhlawh tak em em, a sual tak em em, natna in ngatinge ti tak mai a thla a zar tak, kan khawvel hi a dam hlawl lo a ni. Unautu khawvel dangah kan awm ta a ni chuang lo. Engvangin nge kan khawvel hi a hliam tak kan tih chuan Bible ngun taka kan en chuan Setana khawvela a rawn luh a. Min kha thiam em? Mihringin Setana thu kan awi a, sual bawia kan tluk luh chiah khan kan chunga thu neitu a kan puang ta a ni. A thu in awi a, bawi chu in ni. Lalpa thu kan awi chuan keimahni kal tlangin khawvelah Pathian ram a thleng. Setana thu kan awi chuan Setana bawiah mihring leh thil siam kan tu lut a. Setana'n kan khawvelah a thu a neih atangin nasa takin kan khawvel hi a rawn hliam a. Natna tinreng a rawn keng lut a. Sualna tinreng hmangin ro a rel a. Kan khawvel hi a hliam a, a tuar mek a, a na tak zet a ni tun hunah hian. Unau duh tak zan in ka sawi uar duh tak chu hei hi a ni. He tuna kan tawrhna leh kan nat mekna te hi Pathian in a min pek a ni lova. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana avangin khawvel hi a hliam zawk a ni. A vang hi i hriat a ngai. Kan sual avang kan hmu pawh a ni lo. Thuthlung hluiah chuan a ni ang. Nimahsela kan sual avang kan hmu pawh ni lo. Setana avangin khawvel hi a hliam a ni. Setana avang. Tumkhat ka thinlung tina em em chu chhungkaw pakhat ka va tlawh a. An fanu chu kum 21 chauh a ni a, a chhul a cancer a nih chu. A la naupang si ka thinlung hi a van tina tak em. Ka tawngtai zo ka chhuak tur hi a u in min thlah a. Kawngkhar bulah chuan hnuk ulh pahin Hnuk ulh chungin speaker sawn pai hi a tha lo tih ka hria. Nimahsela ka nau neih chhun a chhul naupang te a cancer hi vawi khat mah nau a pai ve loh tur hi ka rilru hi na lutuk a. A tleirawl tirh te khan sawn hi engah nge lo pai loh tih te ka ngaihtuah thin a ti. Kha tleirawl khan eng sual mah a ti lo. Setana avangin khawvelah in kan hliam a kan tuar a ni. Cancer hospital ah ka kal a, naupang kum thum pawh la tling lo. Thisen cancer natna a tuar a, a sawi tak tak thei si lo. A taksa a kal kual thin, a tap leh ringawt mai ka van khawngaih tak. Kha naute khan engmah a ti sual lo. Setana avang hian kan khawvel hi a rum mek a. Setana avang hian kan khawvel hi a tuar mek a. Unaute u, misual chauh an nai, mifel chauh kan dam bik lo. Rawngbawlte te chhungkua ngei pawh min ti buai a. Natna hrang hrangin min tlak buak a. Khawvel hi Setana avangin an chhia a dawng a tunah hian a rum a, a tuar mek a ni. Zena chiang taka ka hrilh duh che chu hei hi a ni. Tuna kan natna tawrh te, sualna min ti buai mek tute hi Pathian min pek a ni lo. Setana avangin kan khawvel a hliam a ni. Mahnia in kohhran rawngbawlna ka lo en zuai a, Pastor Emmanuel-a tawrh, Rev. Doctor Lachungdunga fapa kha a thusawi tlem ka lo ngaithla a, Joba bu a sawi kha. Joba bu hi a zavai hian Pathian thu ni vek lo a tih kha in hriam. A ti awmzia chu Pathian thu ni vek lo a ti awmzia chu Pathianah zawhna an neih hrang hrang a tir a rawn inziak hmasa a. A tawpah chuan bung chuti zat atang chuan Pathian chhanna a rawn thleng chauh va tih a sawi kha in hriam. Inbiakin ah ngei a rawn sawi kha. Chu chu kal kha tak mai kha a vai pawn ka en lo, kan hmet chhuak a ni. A hmet chhuak fuh tak em ka tia. Ka sawi duh chu mi tam tak chuan kan Bible chang lak chu Job a sawi. Lalpa hnen atangin thil tha kan hmu a. Thil tha lo pawh hi kan hmu lo vang em ni tih hi kan chang chawi a ni. Tuna kan natna tawrh mek te, harsatna sualna kan chhungkua min ti buai mek tute hi Lalpa hnen atanga kan hmuh emaw kan ti thin a ni. A Pathian thu ka sawi hman kan ngaihtuah lawk teh ang. Fapa sual deuh an nei a, a pa inhmuh chhuahna turin a sual a ni kan han ti ngawt a. A van fair lo em a sual tan khan aw. Hei kha pian ve mana mi sual pa chang ngawt bik kha chu. Unaute u, a dik lo a ni. Job-a kha ngaihtuah teh. Job-a'n, Lalpa hnena ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vang em ni? a tih kha. Khang thil tha lo kha Pathian hnen atanga a dawn emaw Job-a chuan a ti tlat mai a nih chu. Mahse Bible ngun takin en rawh. Khang natna a tawrh kha Pathian pek a ni miah lo tawh rawh. In chiang tawh rawh. Setana chu a thawk chhuak a, Job-a chu a chhip atanga a ke ler thlengin panchhia a vei tir a ti. Pathian i lo Setana tawrh tir a nih kha. Setana chu thlipui angin a thawk a ti. A fate zawng zawng chu a va bei a a tih kha. Pathian a ni miah lo, Setana thil tih vek a nih kha. Nimahsela Job-a chuan Pathian hnen atanga a hmuh emaw a ti a ni. I rilru a inthlak a ngai ka tih kha aw. Nimahsela a tawpah Job-a bung 42 changa chang rukah chuan benga hriatna mai in ka lo hre thin che a. A lehlin thar Mizo tawngah phei chuan mi sawi atang chauhin ka lo hre ve che a ti. Nimahsela tunah chuan ka hmu fiah ta che, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang tak chuan ka inten a, a ti. Vut leh Vaivuta thuin ka sim ta, a ti. Sim hi a tawng bulah chuan metanoia a nia. Chumi awmzia chu rilru thlak thleng tihna a ni. A hma chuan Job-a khan Pathian a lo hriat dan kha dik lo va, mi sawi atang chauhin a lo hria a, beng a hriatna mai chauhin a lo hria a, an hmuh fiah takah chuan Lalpa a hriat dan kha a thlak a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute mi tam tak chuan hling min pe tih te hi natna emaw kan ti thin. Pastor zawt rawh u, Pastor zawt rawh u. An zirna ah chuan he hling ang hi person pawla rawngbawlna tibuaitu dodal tlattu sawiina zawk a ni. Kan rawngbawlna pawh min dodal tlattu kan nei. Unaute he thil hi chutianga kan sawi fiah kan chhang a nih loh chuan thangthar hian zawhna nei nasa lutuk. Thangthar hian zawhna nei nasa lutuk. Lalpa hian Africa rama ṭam tuar te hi a hmu lo em ni tih zawhna te atheist inti zinga chhuk nasa lutuk. Thalai deuhin chhan thei a ngai ni aw. Lalpa hian ṭam tura thi te, hri hmanga thi te, maw, hetah pawngsual tawk te, hetah harsatna va tawk te hi Pathian hian engtin nge a hmu lo vem ni? Chutiang ang pe duhtu Pathian chu biak tlak a ka ngai lo an ti bawl bawl tawh ni aw. Unaute u, nimahsela a chhanna kan neih chu he khawvela natna leh sualna hi Lalpan a tira min siamsak khawvel a awm lo va. Setana avangin kan khawvelah hri a leng a, Setana avangin hmeithai an awm a, Setana avangin indona a chhuak a, Setana avangin kan khawvel hi a hliam zawk a ni. Huat tur kan duhin chu Pathian ni loin Setana avangin kan khawvel a tuar a ni. Kan hrethiam em? Mi pakhat phei chuan maw a zawhna lian tak pakhat phei chu thalai te tan helai hi kan sawi belh lawk teh ang. By choice intia Christian te chuan duhthlanna in sawi nasa a ni. Niminah pawn ka sawi tawh ang khan Lalpa hian Setana thlang thei kan nih lai amah kan thlan hi a duh. Eden huanah pawh thei ei thei an nih laia an ei loh kha Pathian a duh duhthlanna in ti thin. Nimahsela ka zawt duh cheu a ti a ni atheist pakhat chuan ka piang hi ka duhthlan a ni hleinem a ti. Ka nu leh pa zungul vei neih hi ka duh thlan a ni hleinem. Chuvang chuan pastor chhungkua pian ka chak ve tho alawm. Engatinge hetiang nu leh pa chhung zungul vei chhungkua pian hi ka duh thlanna a ni miah lova. Chuvang chuan hetianga min siamtu Pathian hi kei chuan biak tlakah ka ngai lova, a awm pawh ka ring lo a ti anih chu. Nimahsela maw unaute kha mi kha na hriat fih loh zawk a chu. Lalpa hian piang tura a tih dan dik takah chuan Eden huan Sualna pakhat mah awm lo, khawvel ropui lutukah piang turin Lalpan a thlang a. Lalpa min siamsak khawvelah chuan piang pela kan piang hi vannei kan inti ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela Setana chuan kan khawvelin nasa takin min tihchhiat sak tawh thung a. Kan pu te atangin sualin a lo bei tawh a. Kan nu leh pa te atang a lo inthentir tawh a. Kan pian hian vanduai kan intihna turin Mosia pawh hetah a thlahtute atang a bei tawh kha. A lo bei tawh zawk thin a, kan piang hi vanduai kan inti thin a ni. Chuvang chuan Lalpan min pek khawvel chu hei ai tha hi a ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana avangin kan khawvel hi a hliam a, a tuar a, a na tak zet a. Chumi chhungah chuan Pathian fate kan rum mek a ni tun hunah hian. Chumi hunah chuan Pathian fate kan rum mek a ni. Unautu, natna hi Pathianin a min pek ni ta se. Isua'n a rawn tihdam leh zel chuan an hnathawh a indo tihna a ni dawn. Min hrethiam em? Min hrethiam em? In kohhran hian helai dawhkan hi in duhna takah in dah a ni. In duhna takah. Remawi nen keini pahnih intirau lutuk hi lo chawisawn vel ila, hei chheih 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 a lang a ni. Dinglam deuh a dah sawn a lang a ni ti vel ila. A ni lo pawn hetah ah. I Pu Muanten a chhip chhuan a lang a ni te ti vel ila. Dik taka sawi chuan Kohhran Committee chu in lungawi miah lo ang. In duhna takah in dah a, keinin kan chawisawn chuan kan in do a ni der tawh mai. Natna hi Pathianin a min pek ni ta se, Lal Isua'n rawn chawisawn zel se, rawn ti dam zel se, an hna kha in do a ni dawn a ni. Tichuan a Bible ka chhiar kha, Diabola tih duh dah te ti dam a ti. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Chuvang chuan Lalpan khawvel min pek hi chu a thianghlim a, a tha famkim a ni. Mahse Setana avangin ti tak hian kan khawvel hi a rum a, a na tak zet a, a tuar tak zet a ni. Nimahsela Lalpa hi hnehna a chang dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, kan khawvel hi a chhe ta em mai hi Pathian luhlulna ka ti. Indona kan puan nasat tawh kha. Amen. Hallelujah. Indona kan puan nasat tawh kha. Lalpan in khawvel hi chhe ta em mai. Vanramah ka hruai ang che u tih ngawt hi Pathian thupui ni ta se chuan. Amah ringtute kan chho zel ang. Nain thaw reng a ngai tawh teuh lo. Zingkar dar riat atangin tan a ngai tawh teuh lo. Amah in rin chuan khawvelah in awm a phal tawh lo vang. Vanah hruai chho deuh ang cheu. Nimahsela chu ngawt chu Pathian thil tum a ni lo. Pathian project a beihpui a thil tum lian deuh chu Setana avanga chuti taka khawvel na tawh chu, liam tawh chu Lal Isua Krista chu khawvelah lo kalin khawvel chu amah avanga tihdam leh hi Pathian thil tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen! Khawvel sual avanga na tawh. Amen! Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, ka accident hma khan he thu hi ka sawi pha lo. Ka thusawi ber chu Lal Isua nei rawh van ramai kal ang tih kha ka sawi a ni. A dik chiah chanchin tha a ni. Nimahsela a khing chauh ka lo la sawi. Kan thlarau chu min chhan dam ngei dawn. Mahse Lal Isua khawvelah a vahvaihna chhan chu sual avanga hliam tawh hnu khawvel hi amah avanga tihdam leh hi Pathian thil tum a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah avanga tlan chhuah leh hi Isua Krista thisen in a thil tum a ni. Hnehna kan chang leh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Beidawng suh, zam suh, hlau suh. Lal Isuan amah avangin khawvel hi ti dam leh dawn. Hallelujah, Amen. Lal Isua khawvela a rawn kal khan ni 40 leh zan 40 Chaw a nghei khan Setanan a dinchilh kha in hriat vek kha. Setanan eng nge lo saw kha chibai min puk rawh. Khawvel ropuina leh heng zawng zawng thu neihna te ka pe ang che. Ka hnenah pek a ni tawh si a ti a ni. Setana khan Isua bulah khan khawvela thu neitu a nih zia kha lo sawi a ni. Lal Isua'n i ni lo a ti miah lo. A chhan chu Setana kutah Adama te khan a lo pe tawh a. I hrethiam em? Chuvang chuan thuthlung hlui chu vawiinah kan zir tawh kha Setana ram a ni a, Setana khawvel a ni nih chu. Chuvang chuan Lal Isua pawh kha Bible in en chuan Kraws a thih hma zawng chuan khawvel kha ka ram a ni a ti ngai lo. Ka ram ni se zawng ka miten an bei ang. Ka ram a ni lo, ka ram a ni lo a ti char char. In hrethiam em? Setana'n ka ram a ni a lo tih kha Kraws a thih hma chuan ka ram a ni tiin vawikhat mah a sawi lo. Nimahsela, unau duh tak Kraws hlut zia chu Aw, thlarau thil hi min pui se, uar taka sawi thiam te ka van chak tak em. Cross kan tar hi Kristian te logo ringawt a ni lova, Kristian te symbol ringawt a ni lova, Cross awmzia chu maw? Amen. I sawi ho ang aw, Setana tiang le lalna leh thuneihna zawng zawng chu hlip thlain chu Kraws ah chuan chungte chu hneiin Kraws chu Setana tihtlawm nan a hmang ta a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen a van ropui em. Amah chu Kristian te logo pakhat emaw ka ti thin a. Unaute cross awmzia chu Setana khawvel lal a nihna zawng zawng te. Amen. Kan chungah thu a neih theihna chhan zawng zawng chu Lal Isua chu min hlih thlak sakin amah chu a inbel ta a. Cross a thihna hmang chuan Setana chu a ti tlawm ta. Hallelujah Amen. Kraws awmzia chu khawvel lal leh khawvela thuneitu Setana a nihna a tihtlawmna hmun a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana a tlawm a ni tih chhinchhiahna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awrh rawh, keng rawh, inah ta rawh, a chhan hre tawh rawh mahse Setana a tih tlawmna hmun a ni. Thihna hmel a Isua a rawn thawh leh khan unaute u, khawvel hi ka ram a ni lo vawikhat mah ti tawh lo. Engtin kha hnehna hla do a rawn cham? Voice of Victory kha a rawn neih. Engtinge a rawn cham kan tih chuan, Khawvel hi Setana ram a ni, van chauh khi ka ram a ni, a ti lo. Vanah leh leia thuneihna zawng zawng chu ka hnenah pek a ni ta. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel hi Setana ram a ni, a ti tawh miah lo. Van chauh khi Pathian ram, khawvel hi Setana ram a ni tawh lo. Vanah leh leia thuneihna zawng zawng chu ka hnenah pek a ni ta. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hlau leh thlaparin in awm thin maw? Thlamuang takin awm tawh rawh u. Keiin khawvel ka ngam ta. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te cross awmzia chu Setana a ti tlawm tihna a ni. Unau te u thihna hnena Isua thawh leh hnu hian khawvel hi kan ram a ni lo hi tih tawh lo tur. Setanan ta pakhat mah a nei tawh lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Vanah leh leia thu neihna zawng zawng hi Lalpa ta ni. Amen. Chuvang chuan Setana ram a ni, kan ram a ni lo, kan ram a ni lo tih chu van chauh hi kan ram a ni tih suh. Van leh khawvel hi Lalpa ram a ni. Hallelujah. Amen. Unau te thu neihna a inthlak a ni. Thu neihna a inthlak. Hei Pu Muante hi kan titi dun a, Aizawla rambuai laia larṭin an khai chungchang te min hrilh a, tam tak min hrilh ṭhin a, mahse thil pakhat la hrilh loh ka nei a, Pu Muante kan hrilh pah che nga ti hian thusawi pah ni mai se, tia i mi ngaih ang ngawt hi ka ni bik lo va, i rinai hian kan changkang zek a ni kan chhungkua hi aw, i mi titi pui dan hi mi hmusit riau hi ka hria, i mi ngaih ang ngawt hi ka ni miah lo a nia. Ka hrilh lawk ang che kan chanchin chu maw. Ka pu hi sap rama piang a nia. I awi ang. E, i nuih dan chi va awi lo hmel e aw. Ka pu hi sap rama piang a nia ka ti ha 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 ti a awi lo hmel e mai. Tak tak a ni dawt ka sawi lo nia. Thu sawi lai ka ni. Kan changkang riau a nia. Ka pu hi sap rama piang a nia. Chuvang chuan keini pawh hei Frederick-a kan nih tak hi maw. Thu dik ka sawi a nia. Ka pu i sap rama piang a ni ka tihna chhan chu maw? Ka pu pianna tak tak chu Mizoram chu a ni tho a. Mahse sap ram ka tihna chhan chu ka pu te hun lai kha chu sap in India ram an awp lai a nia. Sap in India Mizoram min awp lai a nia. Sap ho min awp tlat avangin kan chunga thuneitu ni sap ram kan nia. Ka pu chu khalai a piang ngat kha ni kan chhuang a ni aw. Ka pu chu sap rama piang kan ti ziah a ni. Nimahsela ka pa chin atangin kan van duai a, ka pa chin atangin vai ramah kan piang ta a ni. Sap ho thu neihna kha a tawp a, vai ho in thu an han nei tak tak mai a, ka pa atang hian keini chu vai ramah kan piang a ni. Ka sawi tum tak chu Mizoram ngai vek chu a ni. Hmanah chuan sap ho in thu an nei a, Mahse sap ho thu neihna a tawp a, India ram a rawn ni tawh a ni. A hma chuan kan khawvelah hian Setana'n thu nei thin a. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna atang Setana thu neihna tih tawp a ni a, khawvel hi Lal Isua ram a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana'n ta pakhat mah a nei tawh lo. Khawvel hi Lal Isua ram a ni. Unau te u ni mahsela a lalna a va lang a va la lang tlem em tih zawhna in nei mai thei. Chu tak chu ni he thu tak hi kan inhrilh a ngaihna chhan. Myanmar ram atanga America ram thleng te chan chuan a fiah ber hi ka ring. Myanmar ram khi awp ti sual takin a awp a tiraw. I ming aw tunge kha ming ming awng lai tiraw. Tu tu min hrilh fiah deuhin min hawng ming Ming awng lai a dik chiah lo pawh mi ngaidam mai ro. Ming awng laiin a awp a, a sual em em a, a rawng em em mai a, kan hre vek a ni. E, kei te ka hriat dik lo theih. Pu Ngur Thang vela phei chuan a huat zia kha in hria em? A hla kha in hria em? Ming awng lai mi sual pa e ti ti kha nun rawng pa a la duh tawk lo Setana unau pa i lo ni. A va han sual lo an ti tak e aw. A la zo lo a ni aw. Mi ngawk lai misual pa nun rawng pa Satan unau pa i lo ni. Hrem hmunah pawh a sa lai ber an dang che. A van hawi em aw Pu. Ngurthangvela phei chu hete ka hriat lo hle. Khatiang kawma lal nun rawng khan Myanmar pawh khi awp a ni. Nimahsela inthlanpui a thleng ta a, Mingawng laia te party chu an tla ta a ni. Tiraw, NLD, Suu Kyi te ho an rawn sorkar ta a ni. Nimahsela tla tawh mahse khi lal sual khian awp a la tum tlat a ni. Tlawm tawh mahse thu la neih a tum tlat a ni. Nimahsela chu tak a chu unaute mipuiten an right hriain, an chanvo hriain he lal hian kan chungah thu nei tur a ni tawh lo tih hriat an do dan let a. Khawvel ram tin deuh theuhin an support ta a nih chu. Engtikah emaw chuan an la hneh ngei ngei dawn a ni. Unaute u, chu chiah chu a ni. Setana hi Kalvari tlangah a tlawm tawh a. He lal sual tlawm tawh hian khawvela in thu la neih tlat a tum a ni. Keini pawn Myanmar mipuite ang hian duh tawh lohna chang kan hriat a ngai a. Dona chang kan hriat a ngai a ni. Hallelujah! Amen! I dam tawp dawn lo, thu la neih a tum. Dona chang kan hriat a ngai. In hrethiam em? Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Setanan ta pakhat mah a nei tawh lo. Setanan thu neihna tur pakhat mah a nei tawh lo. Kan khawvel a hliamna laka ta hi Lal Isua hmingin hnehna kan chang dawn a ni. Ka dam leh dawn Krista vangin. Hallelujah, Amen. Sualna thaw hi a tlawm leh dawn Isua vangin. Chu tur chuan Lalpan a thawhpui dawn che. Namah kal takin hna thawk dawn a ni. Setanan ta pakhat mah nei tawh lo, Isua chu lal a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. YouTube a ka thil en duh zawng hi kei hi mak khawp a. Alexander the Great tih te ka en nasa thin a tiang ho hi. Hitler, Napoleon tih te ka en nasa thin a. Hitler a hi a lo sual khawp mai a. Kei ai thalai te pawhin kha zawk mai thei a. I Melbourne a kan kal khan enge nen a Nazi ho thawmhnaw hlui te kan va hmu a, Nazi ho kal tlang nen khan Hitler a khan khawvel kha nasa takin a ni lo zawngin a lo awp a ni. Vawiinah ka rawn kal dawn pawhin ka en a, Hitler a khan concentration camp thalai ho in in hrethiam vek, puitling lam pawhin in hria ang. Mi kha a kap hlum duh lo va, a phum duh lo va, kan phum a nih chuan ram an ti hek a tia, hal hlum vek mai ang a ti a ni. A ur khan a ur hlum thin a, ral lehlamah mei khu chhuak nguai nguai dum nguah nguah mai a awm a, chu chu an chaw chhumna khu ni lova a Juda ho, a Jewish ho hal hlumna khu kha a chimni ti chhe khawp khan a hal hlum hnem a, 6 million chuang Juda ho ringawt kha a suat a ni. A turu ania mihring chuti zat chu Hitler-a khan a suat a, lal sual takin khawvelah thu a nei a ni, Nazi party nen khan. Nimahsela chutiang lal sualin khawvelah thu neih reng mai chu Tangrual pawl, the allied power, an tih ho khan an duh ta lo va. Chu lal sual chu paih thlak an tum ta a ni, the allied power te khan. Tichuan, an pan bik chu thil dang an pan lo. West, North, East lampang an pan lo. Pan bik pakhat chiah an nei. Hitler awmna hmun Berlin an pan ngat ngat mai ni chu. North, South, East, West lam an pan lo, Berlin lam an pan ngat ngat mai a. Berlin kawnga hmelma awm chuan ti tlawm zel a, indona an nei zel a. Mahse hmun dangah an kal lo tiin vawn ka duh a ni. Pan bik an nei a, Berlin Hitler awmna lam an pan ngat ngat mai a. A tawpah Berlin khawpui an thlen chuan indona nasa tak a chhuak a. Engemaw chen an indo hnu chuan lawmawm em em mai chu Nazi chu a tlawm a. Hitler-a chu a tlawm ta a, Nazi flag sang taka an tar chu an ulh tliak ta a. Tangrual pawl flag chu sang tak an tar ta a ni. Chu chuan a entir chu Lalnunrawng Hitler-a a tlawm a ni tih entirna a ni a. Unaute u, Lalnunrawng Hitler-a tlawm a ni tih entirna a ni. Nimahsela chu thu chu North lama sipai general te, South lama sipai general te, East lama sipai general te khan an la hriat loh chuan rawng takin ro an la rel a ni. Nimahsela Nazi tlawm a ni, an flag ulh tliah a ni, The Allied Power flag sang taka an tar a ni tih thu kha hetah South lampanga Hitler-a general te kha an va hrilh a nih chuan Chu thu an hriat veh leh chu sipai hotute thuneihna chu a tawp ta a, an tlawm tihna a nih chu. Unaute, hei chiah hi Lal Isua'n khawvel tihdam a duh dan. Lal Isua khawvelah a rawn kal khan America ram a rawn rap lo. Myanmar a rap lo. Mizoram pawh a rap lo. Lal Isua khawvel a rawn kal khan pan bik a nei. Kalvari kawngah ngat ngat a kal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuman an ti bahlah thei lo. Petera'n tih balhlah a tum pawh khan Setan ka hnungah kal rawh a ti mai. Kalvari kawngah kal ngat ngat mai a, a kal kawng a dam lo a ti dam zel a, ramhuai a hnawt chhuak zel a. Kalvari tlang a thlen chuan indona nasa tak a thleng ta a. Chu indona chuan Lalnun rawng Setana chu a tlawm ta a. Kraws awmzia chu Setana thuneihna a tawp a, Isua chu Lal a ni ta tih entirna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kraws awmzia chu Lalnun rawng Setana thuneihna a tawp a. Isua flag a ni. Isua chu hnehna a chang ta. Isua chu lal a ni ta tih Kalvari tlangah chuan cross hmangin a tar a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu zaninah hian Lalpa na mamawh chu Kalvari tlangah Setana thuneihna a tawp tawh a ni tih thuhretu America ramah a mamawh. Chu thuhretu awmna piangah chuan sual sipai general thuneihna a tawp zel a. Sual sipai chakna a tawp zel a. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Lal Isua Krista Kraws thuhretu i ni ngam dawn em? Kalvari hnehna ropui thupuangtu i ni ngam dawn em? Chu chu lawm khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hian chanchin tha hrilh ula. Kawlkil thleng pawhin ka thuhretu ni ang che u a ti. He ramah in awm a chhan hi zukna ngawt turin emaw, hna zuk thawk ngawt turin in awm lo va. America ramah hian Lalpan Kalvari thuhretu mamawh a ni. Setana hian he thu in puang lo a nih chuan heng Setana general te hian Iowa hi la awp an tum ang. Demo hi an la awp ang, America an la awp ang. Nimahsela Kalvari thuhretute in lut a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A chhan hi hre rawh. Chu Kalvari thu hretu i nihna piangah chuan ramhuaiin an ngam ngai lo cheng a, sual thu neiin an ngam ngai lo cheng a, Setana sipai thu neihna a tawp ang a, Nazi thu neihna a tawp zel ang a, Setana thu neihna a tawp zel ang a, Pathian ropuina a lo lang chhuak zel dawn a ni. I rilru thlak ang che. Setanan ta pakhat mah a nei tawh lo. Khawvel hi Pathian ram a ni. Kan la let dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan kutah Lalpa min pe tawh a, Khawizu leh hnute tui luanna ram hi. Chang ngei turin Joshua ho ang khan indona kan hmachhawn dawn a. Mi ta chuh tur kan ni lova, kan ta awptute kan nawt chhuak dawn a ni. Natna te hi mi ta chuh kan ni lova, kan ta ah lo la awm natna sipai hi kan hnawt chhuak dawn a ni. Amen. Hallelujah. In inah sual hnathawh i dodal te khan anmahni va hnawt chhuak i ni lo. Lalpa ram a ni tawh. Engah nge maw an awm ni? Lal Isua hmingin i dodal dawn alawm. Satan an ta nei tawh lo. Hallelujah. Amen. Chu thuhretu chu Satan hian a hlau a ni aw. Unautu chu thu tak chu kan lo hre lo va. Van chauh hi kan lo ngai a. Khawvel hi kan lo hnuchhawn thin a ni. Vawinia zanin a inkhawm te Lalpan kan thinlung min thlak ang a, khawvel hi Lalpa ram a nih hma zawng chawl lovin kan bei dawn a ni. Hallelujah! Kan inah Pathian ram lo thleng rawh se. Kan nunah Satan an ta pakhat mah a nei tawh lova. Natna thu neihna zawng zawng Lal Isua hmingin tih tawp lo ni vek rawh se. Satan avanga i hliam tawhna te, Satan avanga kan nat tawhna zawng zawng hi Lal Isua avangin damna lo thleng rawh se. Hallelujah! Zu ruih theih thil ka nghei thei lo ti suh. Chu rilru pu chuan bei let rawh. Indo satliah ni lo. Lalpa ta ah zawk khan engah nge rawn awm ven tum? Na chhuak rawh. Unaute he thu tak Lalpa min pek atang hian maw kan kemah zu ngawl vei, drugs ngawl vei an rawn luh te hian Anmahnia zun intawhna cham te kha, drugs an tihtawhna cham te kha, Lal Isua Krista hmingin an kar dang chhuak lo kan ti thin a. Kha leh chen zu lo intawhna anmahnia zun awm te hi an luak chhuak thin. Drugs anmahni awm te hi an luak chhuak thin. A chhan chu Setanan ta a nei tawh lo. Setanan thu a nei tawh lo. Isua chu Lal a ni. Thihna hne tho leh Lal ropui a ni. Khup tin an thin thiang. Tah chuan ka unau pa pawh i la tlawm dawn. Ka pasal, ka nupui, ka hmangaih te pawh i an la thin thi dawn. Lei tinin an puang ang. Isua chu Lal a ni. Natna zawng zawng thu nena lo tlawm vek rawh se. A tira Lalpan min pek khawvelah khan a awm lo. Lal Isua hmingin damna lo thleng rawh se. Sual hnathawh zawng zawng hi a tira Lalpan khawvel min pekah khan a awm lo. Lal Isua Krista hmingin lo tlawm vek rawh se. He lal tlawm tawh kan khawvel rawn awp leh tlat tumtu hi lal nun rawng hi kan duh tawh tur a ni lova, Lalpa chakna hmangin kan do dan let anga hnehna chu kan chang ngei dawn a ni. Kan hneh dawn tih chu ka chiang, engtikah nge tih chu kan hre lo. Mahse kan hneh dawn a ni. Amen Hallelujah. A chhan chu Lalpa thil tih theihna min support dawn, min pui dawn. Chu indona chu lo bei la, khawvel hi Pathian ramah lo chantir la. Hallelujah. Setanan ta pakhat mah a nei tawh lo. Natna hian thu neihna chhan tur pakhat mah a nei tawh lo. Sual hnathawh hian thu neihna chhan tur pakhat mah a nei tawh lo. Lal Isua hmingin lo tlawm vek rawh se. Chumi hmang chuan i taksa natna kha hmachhawn ang che. Nangmah sualna leh inchhungkua thil thleng kha hmachhawn ang che. Setanan ta pakhat mah a nei tawh lo. Setanan thu pakhat mah a nei tawh lo. Lal Isua hmingin damna lo thleng rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Hallelujah Amen. Setana hi avan chak dawn lo em. Engah nge maw lal tlawm tawh hian thu neih ala tum tlat ni. He lal rawng tak leh sual tak hi kan chungah thu neihna chhan tur pakhat mah a nei tawh lo tih kan puang e. A sipai natna te, a sipai sualna te, khawvel a tihhriawmna tur atana a hmanrua a sipai natna hrilh te, a sipai sualna te, khawlohna zawng zawng te hi kan do dal a. Satan a tlawm tawh a ni tih kan hriat tir chauh a, kan chunga natna te u thu neihna chhan turin nei tawh lo. Kalvari tlang Kraws ah in hotu pa ber Satan a tlawm tawh a, Nazi flag ul thliah tawh a ni ang khan Hitler a tlawm ang khan Satan a tlawm tawh a. He Setana sipai hian ka chungah thu neihna chhan tur a nei tawh lo va, he natna hrik hian ka chungah thu neihna tur pakhat mah a nei tawh lo va, he sual thu neihna hian ka chungah rorelna chhan tur pakhat mah a nei tawh lo va. Lal Isua Krista hmingin kan do dal e. Kan ram a ni hei hi. Kan ram a ni. Unaute tawngtaina kan la awm. A ram mi ni lo. Mexican mi rawn lut te chu an huai tak tak thei lo. A ram mi ni lo. A ram min an man chhuah chuan an tan chhuak nghal tur a ni. Chuvang chuan ram huai leh natna pawh hi an ram a ni tawh lo. Chiang rawh, chiang rawh chu chu. Illegal an ni tawh, illegal an ni tawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dan lo anga America rama rawn lut te he ramah hian awm theihna chhan tur an nei lo va. Tun sorkarin a man chhuah chuan a hnawt chhuak nghal a ni. A chhan chu an ram a ni lo. Natna hi he khawvelah thu neihna tur a nei tawh lo. Sual hnathawh hian thu neihna tur a nei tawh lo. Lal Isua hmingin kan do ta le. Ka unau duh tak tawngtai na lawm loh chiang la ka van duh em Lalpan tawngtai lai lai chiang takin mi rawn pe a. Hei America ram a ni. Ram mi ni lo te an cheng thei lo. Chuvang chuan ram mi ni lo lo cheng te chu an man chu hnawh chhuah nghal tur an ni mai. Chuvang chuan natna hi he khawvelah hian awmna chhan tur a nei tawh lo. Sual hian ka chungah rorelna chhan tur a nei tawh lo. Lal Isua ram a ni. Setana leh a thu neih chu kan do dal tur a ni. Kan khawvel hi Lalpan kan tan chauh a siam a ni, an tana siam a ni ve lo. Kan khawvel atangin kan do dal dawn a ni. Hallelujah Amen. Isua chu Lal a ni.